Chulai om ho te chuan Mr. Zu chu an la pungai lova tunge ni la an she hek lo Lucy in pa tia alo ko ta ka chuan an lo thau lo na samai kan company buaina hian lo in ro ve chu an shawa chuan alo tivat Mr. Hefa pa moi ni o ni e he group ro chun tu tur ipa chuan a zirtir thalo hle mai chi a nung chang moi poi she lo ani hi kapu ifanu hi ka du lo ani me sedang ka thlang zo ko chutin ka fanu hi musit khang lang su nang ni hi ka lau lo chi u chuak vat mai ro u tin shedo na lom Mr. Zu chuan khol mangin Zu group chu relo te a tlak chhiat tir phal vek tur chuan a shil an lo nui zat khop mai bilan som lai hu hi chuti maya ti chhiat chi ani love I thei bok lowang ti in an nui zat ta hle a Mr. He po chu ariru alo buai khop mai ma serin lo tak mai in he group stock price chu dar kar chen ve chung le ka chuan atla hniam ta zot zot mai le ding chuak le thei to lo tur khop chuan atla chechan ta der maya chuti chung po chuan company te chu tuk le ding on ten an kal ve fo lom thengrwal ve pal mai mai ani don hi an la ti chang changa la thok te po chu an chenga zung zung to zia omlam a in yam lam chu apan tak zela chuan an shawa chuan ti thei nei to hek lo le amang ang chan ta hle a chuta Mr. Zu chuan atop nan chance ka pili ang che ka fanu hi ngai dam din ngal ro alo ti ta alo du bi khau lo zia moi la chuan o du su hetiang buaina te hi chu kan ching fel le vat mai do na lom alo ti ve sek bok chuta stock price chuan tle min zia omlam chu alo pan le ta hlo bok si nen ngai dam dil lam reng reng chu alang to lo in lo mu mo nang ni ti ani love il hlo om lo e mai a an lo ti le ham ham to man tir te chu an tum non le a ma se bodyguard an lo nei ve wangin an du ang chuan an khoi thei bik lo an shawan wak tum lai tak chuan apa te chu an lo lut ta a eng thil nge in ti in alo por lut le zia moi le an shawa te chuan thil om dan te chu suin an lo hek zu zu ta apa chuan alo beng shepa Mr. Zu te laka chuan afapa ayo in ngai dam te adil ta ringot kan fanu hi in company a zak takin in lo siama kan lung oi lovani ilo thlen pa khat in hual na po kan ti to fel vek to e Mr. Zu te pa fa chuan an lo ti ta si a Mr. He chuan poi ati kher mai chingchi in ngai dam dil ro ti in afapa chu afapa a an shawala chuan ateu lo mai ka zo om na po ahyam vek mai do na sin ti in apa thu chu alo hial khur khur bok si ani chuan tun ma a kanin chan chat na le kan fa te in nei thu thung kan lo siam to chu thei hil to mayang u Mr. Zu ten an ti le ta ka chuan kan lo zilang athiam lo ve kani hi Mr. He chuan alo ti ngoi ngoya hetiang mi hi pasala tan nei ka du lovani ti in apa chu kain an chwa santanal na la Mr. He po ni ko shelo chuan om zui le ta alo har nu po chuan Zu chung ko hne na ngai dam dil mai chu tha ti thu suin afapa chu ala tur chun zom ta zela ani la chuan alo la du chuang si lo zia moi chuan alo fi por ve za zat zel bok si nen apa thin rim lu tuk chuan ka thui oi lo chuan kan company hi yen kol karem ti don mi alo ania alo ti ve ta pya mai le ifa panei chun ka ni hi keilawin tunge enkol chuangang ati chuan ka fa panei chun inni tunge ti in apa chuan lo haw le a chuti lai tak mai chuan tlangwal pakhat chu lo lang hlolin heming zwana alo ni a Mr. He fa po pasok lo ni tunchum hi an shawani na anin pu na masaber alo ni he min ti hlau thon in tum mai mai ani kha an shawana ti chuan anu nen hian kanin neya kanin chen nu in abula aselian ta ni rampo na anom char char lom apa chuan alo ti khatia he stock price alo that chhaule shet na chan po kha he pa wang hi alo ni renga apa po alaka chuan alom hle ania nu kha ani nen hian in nei tir dei mai la an shawa chuan alo ti le sai sai
Wan Shui kha hmeichhe fing tak ania wangin nang hi ingep si a neila ka du sin he group yen kol thei dona imol chalu tuka engkim awai zo ta ni hi ti in apa chuan alo house shep kapa Wan Shui chu kalo ne nge mingzuan na chuan alo ti ta hlau mai an shawa chu alo lom hle he chung ko minga ngai dam dil ngal tur te chuan lo shilin zia moi chu akaya an chwa sandai Mr. He po chuan company chu mingzuana kuta chuan ada ta veka Mr. Su te pa fa lung oi lo taka an lo an bor lai le an lo in hnem ton lai chuan Mr. He te pa fa po chu an lo leng lut tanol mai Lucy chuan mingzuana chu alo shekhop mai an no pan lai atanga lo in kon ngei em an puitlin tuwa po in nei hial lo in tiam to kha an lo ni ma seram po na khan an ombo san ta dai mai si a hun rei tak chu anin photo ngai lo rei to viau ma se an lo la in sheve cha tho Mr. He te chuan ngai dam dilin mingzuan anen zo ka in hwal na chu nei chatle an du thu te an ron soya ma se Mr. Zu chuan alo pom hal mai thei to tlat lo horo u ti in afanu an ti sa em awang khan he chung kwa te chu chung kwa a siam po chu adu to lo hle ma se Mr. He po chu be dong du chuang bik lova ngai dam dil chun som zelin mingzuan na chu mi fel tak afapa upazok ani thu te soin mingzuan na po in Wan Shui chu ala thengil lo thu te asoi boka kan no pan lai ya kan thu tiam te po kha kalavong renga sin nupuya ta nei che ka du ani alo ti ve bok ani chuan Wan Shui thu ni to mai Mr. Zu chuan alo ti ta a Lucy po chuan mingzuan na chu alo la thei hil bik lova nei ngei chu alo la du ve tho damdoi in lama Mr. Zu chuan vakana ani po chu alo tha sotin mu anwam khop mai mingzuan a le Lucy po anin ngei hle te asiata he group share 10% lai mai chu Lucy ne na chuan Mr. He chuan alo pe nge in hual na hun ser an man huna mingzuan na chu he chung ko sum do na ro chun tu tur ani thu pona tum thu te alo sei boka an chung thom chu ngai thlak tumin an shawale zia moi te chuan pona changin an lo chang renga apa chuan he chung ko ro chun tu tura ta mingzuan na chu ada an hlau hle zia moi la chuan khale chen kha chairman bula selianin ikhosa a tuna enkol tu ni hleilo bo char kha lo ho in ro lwa tu alo ni da yang mo lungai su ipa mendan tur kong khat ka nelo karai sim alo te ta hlau mai atupa upaber turani a chu chuan tilomin keni lama hian ariru chu apele nge yang an shawa na lo ti chuan ma se inupui ka ni lo chuan mi ten min nui zat mai do na sin zia moi chuan alo ti zai ya lungai su ka ne yang che ka pau bola chuan ka pa soi nga la nge ti in apa chu a mu sui ngal in hual na hun ser an man na chuan mi tam tak an lo kal khoma zia moi le anu te po chu an lo tel ve chu mini chu in hual na an ne ni tur ve tho ni in arwalin anin hual do na ni an shawa bula chuan kan fanu inei chuan man tam tak kan phut lawang million nga ni mai alo ti ngal ham hama zia moi u in levat vata nupui nei te adu ve to si a ifa tur apai thova in tan te chuan engma tham ani chuang nang alo ti zom zat bok e heu zia moi chu a fing boka atopa chuan mi hau samo nu ani ngei do ne ma se mingzuan a zokin he group hi aro chun du mel ekati upa zo kan sia an lo ti supa heng ho hian he chung ko za na bak an thlen lo to pang re lo te a chuan no bo vek an la ni do na lum an shawa chuan alo ti lunga chuta mingzuan a nupui tur chu alo luta a Lucy kha alo ni tlat mai an shaw te tak ngal po chuan anin biak that le na kha an lo she to si lova mak an ti tlang hle mingzuan na chuan hei hi ka nupui hwal Wan Shui ani e alo ti zui ngal chat boka avan chelo ve ti in an lo faklut in me an ti thu te chu an soi chul boka
wan shu he chung ko mo nu ni chu ivalo chak om em ve a in tinal viau ma la I ri the na le I chen ruk riau na kha chu alangai reng tho an shawan alau ti nga chata dik chia Lucy te chuan hing thatna ringo te lom a buai pui ma se eng thuam chom nge I nei ve ke chuan heng thil hu tak tak karman to base moi le hu tak ba ka in le lo te hi ka chom do na sin ti in zia moi chu alau in ti thei hle khoil changin nge I nei ya ti in anu chuan alau zor pu sur sura chutiang thil lu nei thei chung kwa an ni lo sia chu anin sha chiang hle ni mi te la chuan rin a yin zia moi ti chung pa hi an lo house sa dai ni don hi an lo ti sup boka lau su kanu ti zung in a lo chang hadam ro ziamo ka thuam chom tur chu irin a yin aro pui da yang Lucy chuan alo ti sau heng thil ro pui ma I nei lovange thingtlang atanga ilo kente an ni hlom om si a ato vak lovang nangma wangin I pasal chu mi hma a ala sak don ani kha an lo ti le a kanupui hwal hi khatiangin lo soi chareng reng su heng thuam chom ma ka phut ve lo ve mingzwana chuan alo ti ve thung ni lo ve in soi thei boka I thuam chom tur chu kan lo en ve ang chu han la ta che an lo ti le cha la do soi lo tai la Lucy in a lo ti po in ka ching chi ang ngai dam ka dil bokang an shau chuan a lo ti chuta le Song Dynasty hun lai ami vase moi tak million thum man hu te white potato plate an ti mai million nga man te limited edition supercar pathum ngot mai ba ka villa pui pathum thlir theina Marina Bay ami million zanga man hu te chu an lo keng lut taruk mai si engtin nge nei thei zo ka ti in an shawale zia moi te po chu an hoi phok shu to mai in tiam na kha sherengang che Lucy in alo la ti zui kalkhom te la khan kan sha pui ve kan ya ithu soi te kha isu thiang to lo ania o an lo ti ve boka alem ve kan ni hi hoilama atak chu ani ngai lowang zia moi chuan alo ti ringota alemani ti fen fiana ineyem ni Lucy in alo ti chuan ben alo tum ve ngot min zuan na chuan alo nam leng lopa a thuam chom an da na chu wabo in thleng pakhat chu ati tlapal hlo mai ama zok chuan lem chu alo keng reng lo ni in an man chua pa ta hlo mai anu po chu alo zakhle a in le kar te chu kan la chom don thowalom a ho e mai a alo ti taringot Mase Lucy chuan an property certificate po chu alo en sak vele tangat mai a chunga chuan engma alo omlova a kom chau chu lo ni in kar cha bi la chu kar ho chopa mi lo la ni zui a ho hun chung a zo to thu dor ngak tu chuan alo la shi zui le nga la ni khata ta na sin ka ho eka tinge in va lo kal ma ve zia moi chuan alo te chuak pal hlau an ho nge ni ti chu a chiang ta hle an shau po chalung oi to lo heng thil ti tur hian poisa ka pe che ni lom ni engwangin nge hetiang hian I che tak mai ti in alo zot khur ka chung ti ne na poisa kha chu ka pe ve kalom zia mo in alo ti ve le ni e an shau in beng dai ro ifa pai tu ni a heng ti chu phu ve lom thinjim khum chi po ani ri lo hi anu chuan alo ti pui zung engpo ni se an shau I thu tiam kha zia moi chuan alo ti le a ngai dam dil ro se ti in an lo au zui te sup mai ma se an shau chuan eng anga tampo thuam chom chu lo nei ma la eng thil ti theina ma I nei lo I pasal tur la kha dan anga he chung ko fa pa ani lo le ngal din hun sang zok tu chu keima ni thau kan ni alo la ti ve zela ma se Mr. Zua lo lutin ka fanu le ka mak pa tu te hi tunge lo hosit ngam che u alo ti nang bok chu he chung ko ro khom tu tur ka ni hi tu ma ka hlau lo an shawa chuan alo ti muk I chiang mo Mr. Zu an ati lai chuan apa Mr. He chu alo thleng ve ta a pa heng ho hi ro khom tu tur ka ni thu kha han shil te an oi du tlat lo mai in jeng tok takin an shau chuan alo ti ngal zat
dawhsanah chuan lawnin Mr. He chuan kalkhawm zawng zawng te chu chibai a buk a. In hun hlutak senga ka fapa te pahnih nupui hual an neihna hunser min hmanpui thei awang hian kalawm hle mai. Chuti rual chuan he group enkawl chhun zawma kai aw tu tur puan hmal law law hi tha in ka hria a. Ka hriselna a that tawh lo taka chuan he mingzuan hi kai aw tu tur ani tih ka puang nge alo ti tamai. Engmawi sawi ka pa ke hi i fapa dik tak i bula seilian ka ni asin tiin an hrawa chu a lung awi lo na sa. Dan lawa a fa i tih zia le mingzuan anu kha Mr. He nupui hmasa ber le dan ang thlapa a nupui zawk ani. Lucy chuan alo ti ve ta. Chairman khawngai takin ngai tua tha le te tunah hian i tupa tur an hrawa fa ka pai mek asin. Ziamawi chuan alo ti ve zung zunga. Mahse Mr. He chuan chutiang mayin a thusei chu a thlak duh chuang lo. Nang hian wan hri ni na hi ila hre chiang lo ani hi company enkawl turin enge thil tha ti ve i nei tawh tiin apa chuan an hrawa chaw sawta. Engmi pawh ni se enga tan ma ka ti lo duh sak bik i nei awanga min pai thlak i tum ani chuan awmzia awm chuang lawang. Nangma chawin he thuthluk na hi i siam thei lo. Company shareholder te ka bevek to a anni po in keimah hi chairman ka ni ngei an rin thu an sawi vek ani. Outsider hian he group hi a kai hruai kan phal ngai lawang an hrau chuan alo ti zela. Chairman hian a hmangai che a din hmunlua tur po in chher hriam che atuma rampawna lekha zir tura a da che le i ti tha pe lawa sum le nom chen na hlir i buai pui wang ani hi chhor tlak pawh a i chhuat tak lo ni. Lucy chuan alo ti ve sak sak mai. Chuta chairman pawh chuan an hrawa hi ka fapa ani tawh lawang mi zahna a nei lo awang le min do da zawnga hma a lak awangin kan inkar chu a tawp tawh e alo ti zui leh ngal. A tha e shareholder ho pawh in kalam an tang vek tho a lawm tiin an hrau chuan shareholder ho chu a ko khawm ta hlawma. Mahse an ni chuan chairman in a ruat a piang chu kan pawm e chan tha tak nei lo chuan eng thil ma a ti lawang an lo ti daih si. Ani ai chuan mingzuan a chu chairman atan chuan an lo duh daih zawk si a. Experience tam tak nei tawh alo ni bawk nen. Tharuk chung chau pawh chuan an company chuan hma an lo sawn chak hle lo ni. An buk chu a inrih hlei ve ta em bawk a. Lucy chu Mr. Xenophon ni in a nei le ta bawk si lo nen. Zingzawa chung ko hausa ber an ni ti an han hria chhuah taka phei chuan thikna le inchhirna hlir chuan an khat zui a. A hma a an lo oi duh tlat lo na te kha a pawi zo ta. Ziamawi la chu alo rider khanglang le ngala finfiah na nian lam chuan an lo chhop chhuak ta thlap bawk si. Ka hmangai wang che ni min nei lo ka hlau si a tiin a inpuang zui ta nge nge. Nang hian min fui kholo zo veka dawt min hril ani hi hruai bo ngal ro u tiin an hrau chuan ziamawi chu hmu le pawh a duh ta lawa. Lucy hnena te chuan bultan tha le ang ka lo mawl em ani tiin ngaidam te dilin a sawm zui a inchhirin engmah awmzia nei tawh lo. Kan ihna dik tak i hriat hnuah a chauh min nei i dua tunah chuan mingzuan a nen kan in nei tawh dawn alo tih khum hmak si. Apa hnena pawh chuan ngaidam chu a dil le a ani pawh chuan mi tha lo takini kan inkar a tawp tawh ka tih kha alo tih san hmak bawk. Mingzuan a le wan hri te chu hlim tak chuan an in nei ta a. An hrau chuan ngaidam chu lo dil ve ring mahse an beng khawm duh tawh lo. Ole khati zung kha tun tum drama chu alo ni le ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo kir le avat dawn nia.